Ole DZ official channel atangin Rintei Zunleng bungsom le panina ngai thlang Rintei ni zia chu ka hriat bel zela adu omna le angai na tomna chu ka thinlunga alian tel tela chuti rual ero chuan ka be sei phak lo le ka chaw rual lawani ti ka hriat chian em awangin ngai zong ena en chiani lo ti ka hria a ma se thian tha anga han en mai du na kanei vele karil ruwa mol tua tlat loisi ka kianga chuan khovel dang ka hrechang to lova bidangan ve ti po ka hreto lo ka thla angama ka hlimru em a kamol phona zong po ka thei hil min dera a chevelte a mel ngai na tom takle anu zem mai te chuan kamita tlung tak zeta alandan phena thinlungom chu keimi sual po hian zumu thei tlata mole chuti anga min boi pui chu nuam ka ti em rualin ka in thlarung thar thuta rinte va ho to ro hei min ron en kola kana zong po re vek to kalom tak me vani tuna chuan ngai tu ka ngai to lowang ka han ti a ani chuan min han mela ni e ngai tu ngai to lek luk lowang ber bura atia a han nui dona ka thu tak mel mu chuan a top chota ining to ni mo ho thoi se min ti ni mo ati ta khau maya ama tong dan ne na in person dai to ning la verin te engtika ama kaning lawang che min boi puina a kalom lu tuka ma se ka tan chuan ain thlarun thla ka sin I chung ten hria se eng angin nge an ngai ang chati ka hria chuwang chuan va ho to la tha ka ti a karil ru tak chuan kala thlahel em si rintei chuan uvor do tan soi ngai lo nin si lo hotir tut tum hi in ngai en tirna ni lo ti hrethiam rual chu kani ve to sin ati maka atum de uleka ke chuan chu tiang zong in katimi alawania til hi hriat thiam lo tum der zel su ani le riak ve maila chu ka du ber ni asin ka han ti a mel tak chu ka en kara ani chu anui ta hek heka uvor iler e mai engwai nge kari ve ngotang munna tur po lo hi a han ti a o khumai munga chuata hian kamu mayang chu ka han ti chuan ani le chuata chuan han mu chin te ati a kan nui dun hak haka thu tak deuh tak hian tak taka uvor yom dan hi ngai tu chiang la inun dan hi thlak theila ka du khop mai ka soi phak chu ni hau lova ma se heti ngai om fo hi tha ka ti lo inun na tan po hlom ka ti a yom dan tan tha ka ti lo hrim ani ati ta char maya chan mai ngai na ka hrelo hle a soi chu dik ka ti em a kanun thla ka thataka ve tlu ka chak ka nei lo ama ka mu nu tang phei hi chuan adikalom rinte thei to pain siam that ka tumange rinte min boi puya min ngai saka wang hian kalom lu tukania lom thu soi ngai na po ka hrelo ka chungai thatna wang hian ka thei hil to ngai lawang che ka ti ve ta khau khawa ka ril ru tak takani ka soi chu tiangin lom thu soi kur du angai lo ka ti the tlem em hi thei ni lang chuan a han ti a angoi le ta daya min boi puina hi aro puilu tu ka sin nangom lo lang chuan ka khuwa har thin ngotang naw ka chhar fu khop mai che ka han ti a nui sham ka han tuma ma se engin nge min mol ka hrelo ka nui zatlat lo min en renga ka mai vung vek chuan alunga ti oi lo ti ka hrechiang khop mai leinat na vitamin en phena alung che thar deuh te po ka mu mai hau lo va ho to ro rinte I chung te ngai po thlowang keima min boi pui ti hria phesela chuan anlung oi lo via wang kalom lu tuke va phero ka har huai to in ka hria ka han ti a chuat lama ena uvor han ti a soi zum theilo enge ni tarin te hetianga kom le hlawani mo lau to su om le hi ka tum to lo te sin aza thlak mai ka ti ta a ani chuan I chutiang po ni lo a han ti sapa angoi le wangwanga chuta har chuak thut ni om tak hian a han ding hluaya ani le ka va ho phutangi o
kalau kal le don nia atita a ho tur chu hre mel puriau hian ka hria makati ang reng hle mai a mel ngui de uriai ka mu chuan enge chan ni ang ti ka ngai tu na unawa rintei hi zong adu thlo tani mizo nula dik tak avan ni chiang em min ngai tu to su o local le po ngai to lo kalau dam wang to ang kati ani chuan chutia lo kali phal to lo chuan I thu lom ma se doktorin andam lo en kol andam chian ma thla thlamngot mai chu diklei nem ati nuya han tuma he apeta aki ai saka chutinana na idu hun hunai local don dia kadu thu sam beralom kantive karil ru le ka thinlung in thuruala puak chuak ani ka soini chiang tak mai hian min en wanga kamid le amit chu ain tok soka kanin en rana rintei mit meng ngai na tom tak en let nan chuan kamit bui chuk mai chu kawan chuang lo kher em anui se ya ani le uvor mang tha phot o ilo damwar to don nia kalau tong trai pui reng che atita kongka chuaka aliam ta ka thinlung zong in awi beta ma se kaukir le chi ani to silo ka chaw ngulin ka hria a thutna le a chet vel na nu ma te chu kamitin ka chui ruaya ami khoina lai te chu ka dap kual ruaya kamut hmuna chuan ka hanin ngai tu ve na unau thina tuna ka in lu lai hi lu reng thei ni in gain shelo dam chiang ta po ni ila kho enga ka chuak wa ngam to don lo ti kain thre chianga chu wang chuan ka dam chian vele veng danga in son ka tum ta ni ka thil tum ruk chu thian pazam lo wa hne na chau hril ka du in lo na omrem chan chuan kan thok dun thei thawanga kan la leng dun fo theiang ka ti he veng hi rintei wangin thlalhel hle ma ila kom dan dik lo wangin hun hreu ma chang zo ta si zam lo wa lo len ma sak bera ka thil tum chu ka hril ta veka ani po in om min ti puya kong danga om ngang si lo ain thiam lo thar le ama wanga hriom tuara min ngaya ma se ani lo ti ka hrila aril ru ero adam zan lo zam lo wa chuan rintei hi han ti tange ya min zo kaloril ruk sa reng ani chu tiang ven thon tur om lo ka om na ka son chuan kei point ka thei hil zui mayang ani lama eng ma om lo ka ti thei hil thei ro ken ring mi lo zam lo hne na vek chuan thiana ka in son huna po kom na hrelo se ka du hoi hom chual alo zo che ni puin je pletang che ka ti zam lo wa chu a then sak rengota ka thian pa chu arin tlak don mi alo ti ka mutlat thiana ka ti tak takania rintei hi ka mu fo lo tha om je om chuang lo ka ti ka ngoi data zam lo wa chuan I the thule ati chal mai theyang thei ka tumang ka chaupa ka ni lo ka mangai ti po hi a hriat ve mi lawa thlana ka liam pui turani ka ti chu zam lawa a then chaka aka a han ang don zuwa a so don lo ti a hriange angoi le tadaya hapta khataliam chuan ka mai chu dar thlalanga ka han ena alo hil to hle mai en chen fed lo chuan aladam chiang lo ti po hriat lo ka hlo thlema zong puzai re man min pek lo ala nei ti ka hria ma se in lu man han pek tur le in thar lu atur han zon na tan abei tham ti ka hria ka in lu atanga in hlo tura chu chun enga kalangam ngang si lova zam lova hne na an in atanga in hlo tura chu ave mai ka du thu ka hrila ani na chungte adil masa a chungte chuan an lo rem ti hlava lom takin zana anin lam kan panta an in atang chuan puzai re man na bok thok chuan hapta ni zet ka in hlo le ta ani chuti lai chuan zan lama zam lova nen chuakin veng hrana in lu atur rem chang kan zonga ka in lu achong chung lu atu te hi anei tu te an ni chi alova an chung hnai deuh thu chia tha thlen na atana in nei tu ten an ti ani in lu ason ka tum thu ka hril lok veka in han lu mai tur awang hle maya in lian deuh man tau taka lu atur zong kan hu ma se ka tan lu angam chi ani si lo ka du ber chu mi in hnuai ka lu masak aya fel fai le tharlam deuh lu man tau bik chuang si lovani hetianga zan lama kan chu awa lai hian zan khat chu
Rintei le athian te in khom kaltur kan tok pal peka han bi ru na tur om to heklo athian te chu mana ka in local to te kha an ni boka min hai hlek si lo Rintei kiang kal nula chuan uvor khoilama nge alo ti ngal vara ke po chuan za chui hun to lo ti ka hria khup de uleka an lam hoi chung chuan zan in chu kalna tur poimo kan neya min lawin khom ke mai te u rem changa kan laron kal ve don nia ka ti taringot maya ani phot u nakina kan lain khom ho don nia ti chungin an kal le mai tura kangaya ka han en le chuan ding mewin Rintei chuan min lo en reng ti ka muta thut mai athian te chuan min ngai sak lem lova athian nui ro chuan rinte nang ibial mi an ni boka han som lui deu te a han ti liam puata ani chuan zoi sa phian uvor khonga in len don ati ta khau mai ka chan ma in zam lova chuan kan in lama lenga ka soma thil kan han lam kwal lo ko lo mole alo ti vara o i mela pulem lo uvor fim khur takin o a han ti a kan buai le a hlau ti ka reng mai Rinte min ngai tu asu katianga om kha chu kan tum to hleinem nakina kalaron in khom ve don nia ka han ti a zam lova chuan urinte ngai tu om kan ni lo zo in min ti boi lova thil dang in ani hi min ti boi jok alo ti man mo a urinte han ti kher chu urinte chuan ngai khop mai ti ka morenga ngei mel dewa zam lova ner khum chung chuan u zam lo u te thu in oi du chuang si lova min u to su ngai tu om lo hi in vung le ber burang e o ati a afiam thu de uma ni se aril ru a min ngai tu sia chu hai rual ani lo zam lo vanen chuan kan nui ram na a kan nui tak tak ero azalo kher mai Rinte min ngai tu su kati tak tak kha itlayang kan la in mule don dia kati chuan Rinte po chuan athian te kal liam tur lam chu avamela ka a han ti a soizom lovin ain hera athian te chuan akal ve ta ngala akal ta chu anung lama tangin ka thlir renga ani po thuilo te kal nuwa aron le hoile zau thina zam lawa chuan alo muru ve kuraniang aron hoile vele min kheule zau thin aliam nuwa chuan zam lawa chuan kha angel khamo tlan bo sana biruk sani tuma ke chuni la teu lo mai a teu lo mai ka tlan bo san ngai lawang kalung di a han ti vela chan ina po ka en lo Rintei ka mu hi chuan ka dang lam vek zelani ngai tu lo ka ngai tu zia ka farha zia le ka rethe zia ka ngai tu kol rualin ka phu lo zia le atana ka tin lo zia ka in thachiang tel thin zam lo fiam thu chu ngoi san ma ila mi vil thlat thung du om na le ngai om na khat khanula engkho ni loilo mi ngai saka mi ngai tu em tu khamo tlan bo san ka tum kong dik nge ka zo kong dik lo ti po ka thliar thiam to lo ka in lu atur vadil po chu ka hre ru tariau maya Rintei chu engti ka nge ka mu le ang ama anga min ngai tu le min ngai sak tu hi khoya nge ka ton le ang Rintei ringot ngai tu chung chuan in lu atur dil kan tum na te in chu kan vatlenga ka chan chin le ka ei mu na te min han zo ta ma ni chawa kho satur ka ni ti ka soi chuan an lo rem ti ve tamaya thlathar vele alu turin kain befelta in nei tupa pathau lam ku wa he ti hriat tak hasen deuh chuan vora moini atha e chung ko angin kan kho sa honga ke ni tlangwal nei talo chu arem chang don hle mai tin a han ti a mi mel paina nui suka in chunga zuru ile buana siam kan rem ti don lovania a han ti a zam lova chuan min ron mel zuka nui deuh hian ni te renge kapu kalauti a in nei te pa chuan min pu su parin min ti mai ro rin lian akani a han ti a anel om sur khop mai ka in lu athar tur chu kan han ena an chei thaboka anuam hle mai ama a kalua in thlakhata chengza chi na to dona ma se man hla ka ti tho mut pin dan le thut pin dan fil thlapina oma eirong bol na po fel thokhat le a thutlengan lo da sa boka bungro nei lo tan po lu anuam hle donin ka hria achunga in nei tu te anom dona wangiro chuan thom dim le fim khur chu ngai don ti ka hresa a keima chau kani dona wangin an tan nok sak kani ero kain ring lo zam lo vanen chuan hlotling in ti takin kan hota a kan hlim dun kher mai puzai re man noya chuan kan thok dun le tangat ngata
in tharlu atur kan ni wangin thei to pa in tuak lok ka du si a cholni po ka holek lek mai ni kar khat chunga ni sari chung na tho thei ka cha ka thala chak boka chau po ka hrengai lo thala tharma in ka in lu chu ka chu asana in danga ka in suan ta a Rintei hriat lovin ka in thiar fi hlim ta ni anin hnaya om to lo ma ila ka thinlunga ta hi a hlata lo reng renga a mele ro ka mu fo ta lo zam lovanen chuan kan om na in hlat to hle ma se kan la in hlo dun zela zingkara abasin ka pheya thima in ka thleng thina achang chuan zam lova chu aron phei ve a kan riak du na zingkara na thok turin kan chuak le thin atira chuan na tho thom no ne na mi kara ba sa chuan chu ka za wangin thom no hak thlak ka keng thina ma se nuwa chuan na tho thom no nen chau ka kalta a ka hupur ai na za thlak lova a hreom lem lo bok tlai khatero hreom ti deuh tum ka tong khuwa tlai lam to a ba sa tlemin achuang te po an khat tha hle maya kei po tlai luat ka hlo wangin kan na tho thom no nen chuan kan jep ve ta tol tola alaya chuan kan ding tlar thapa kan hung chi a hian rol thar pahnih maksak taka in chei hi an dinga an beng cheng hle maya kongpuya nula in chei nal deuh an mu apiangin a chep lo soilo hian tukvera dakin an zu aw thazena kaning ril ru ang reng hle mai an han ti tila aro pui khop maya pakhat chuan pe chu ei zol hi thing ka ti phailama chuk thlak le dei ka du zu wang si a han ti a thian pa chuan ni chi delia chuan du in tura oma henglai a du ang mu tur po ombok suilo mizo nula ai chuan vai nula an mel tha fe zok ba ka anu le pa te du zat poisa kan cha theya heta chuan min pe thadu bok silo ati ve zata chumi te pani chu kamit sirin ka han mela jens ki kor kap fual chi hi an have ve a an konga chuan kong hren hlai cheiran boi mai an hrenga an sam aphir si dun em a bengbe te chu an la be talaya arang ka chak thi ni chi alo par deuh chung hi an or ve boka kor the hlep tak om zong lang thei hi ha in an han kil thadu lo zuya an korban chu kil hek lo an ban an han vai vel pa a an korbanin midang mai a hru tuak te po chu an poisa hek lo pakhat chu alai te tang hian secret a phora mi chep em kara chuan alai tara met ala atana azuta hlat maya mi te chuan ngai mo ti hriat tak hian an mil hreka a thian pa po chuan atan vele ngal zata an mei zil zu khu chu an han pak dar vela an tho hi aveng thei to paneringot mai bus conductor chuan api adew tang chuan e khai mei zu in amem ni bus hunga mei zu khapani kha o aron ti a anni la chu poisak lo mel zet hian anin ena an nui vela ka chekin amil lo tran hle mai chuta conductor chu alo peya chu rol thar pani te chu kokin bus hunga mei zu phalani lo in mei zuk lai kha pai te u aron ti tamak maya pakhat zokin alo nui so vel chu ka morenga han thuai nok ka chak nge mai conductor vek chuan thuin oi don lo chuan chuk mai ra u atita a chu vele kan nung chi ading chuan conductor chu rum zeta melin kan chukang mo nang bus conductor mai khan min chukti rang mo atita khang mai mi zong chuan an en thup to a an zak der silo conductor chuan thuin oi don lo chuan in chukangai danin bo chi ani ati mi amaya anung zo ka ding chuan pu conductor engdan mo kan bo chiat alati ta chewa conductor chuan banga injia kha en ta che a han ti a an pahnih chuan bus banga no smoking ti injiak chu cher on pa in an nui ve tlara sap tong ten an han in bezui vela midang chuan an kham to hle ti an hoi herle an thoma tang chuan ka hria kei phei chuan kham tak kani si ta thu patling mel zom takhian wala te u midang te po hi min za te u in mei zuk lai kha pai thuai te u conductor thu hi zoma tha aron ti ta chara rol thar thoveng pani chuan rum de hian chu pa chuan va mela chutia an hoi kol lai chuan midang zong in an ai ruma an lo mel le ta ka wangin an zam ta devaniang ti taw ti hriat takhian an mei zel zuk lai chu tek chuai khopin bas tuk vera tang chuan tungai azutla kang ti po ngai tu lek lovin an pai chuak ta a an la phun dun ser renga
an tong chal tlai tak te chu ka hre renga nakina chuan bas chu astana a han dinga bas a han din chuan malama mi te chuan min ron neka nung lama kan tol duala kan in ring man lo kan nunga ding rol thar thovinga chu aron trek le ta kan nunga min ron nam soka ike kor bal nen enga nge min ron nek vak min ti bal ve kalom ivan polai lo ve min ti ta chiam maya keila in von tan ngai nen ka che hlei theilowa ka in thiar filim lok thei hek lo a thian pa nen chuan kan nung zanga min ron nek dot tamaya anung zo kami chuan hei bala ka thian pa khar nek to su khatiang thom no bal le top kha kan mu peilo malama tol ro ti pa in min ron nek le dot maya mi te chuan min ron en thapa hreum ka ti in ka thinarim chet ngai na la om der silo anni pani la chuan min ron nek seka a topa chuan ka thok loka ka nung chia ding rol thar thoving a chu enga nge min ron nek ve chu le no pang te si ti pa in a oma ka tham noka kan soi ta chiam maya a thian pa chanin a hnunga mi chuan min ron nek fu a ka beka a nek thoya ka in sum zo to ngang lo chuan ka va bo ta ngek maya a che pin an pani chuan ba suwa ta chuan ka bo thludun ta a an ni rol thar na po thok pe lo chuan kei ni tina narum thok thang chu min hne chai si lo bidang te po chuan a tha soprep de an zak thei lo lutuk an lo ti hloma an pahnia kor oma chuan thamin ka pot ding ota an mai bul se ta chuan enin naw vate u inin chein ai khan kan ha tho kor hi ka ngai sang jok dai sin ma nia tho chu po nei le lo nu le pa te tho chu a in la liana chapo vel hian voi khatma min musit to su in hriam ka soprep mai tur chewania ka ti a ka thin urlu tuk chu ka tong po ka se chil nok mai ka thin ur mel ba ka an rin aya ka lo chak si chu min hlau ta khop maya a hlau le zol na turin ka han thing le nok thina an sa chedun ang reng boka min hne lo chai mai si ama a an lo mel rum pa upalam to po khan chumi te panhi chu en chungin aya upaza na chang in thelo hle mai tu fa po ni ula tu chunga ma in lek theina in nei lo kan do ram chewa police kan man tir dai mai tur chewa sin Dwm aron ti ve ta khu maya an pani lau chu an khor chedun na satamaya ba sa chuang tlangwal dang tela chuan ichil hrepang u in lapang ve satlia zak thei lo le lutuk an ron ti tamai boka pa bok khan min han ena wala iti tha e a han ti a tlangwal dang lo por thar chu khapin atok to e tuna tang chuan omdan an thiam to tura anga yang chuk tirila idu to kang u atidam ta thlupa lava khur zoi rol thar pani te chu chiang takamel chungin hetiang hian bidang te za lo takin in omle ngem a han ti changfak maya ka nai zo kami chuan tabdek par hian omngai to lowang kapu min ngai dam ra u a han ti a thian pa po chuam min ngai dam ra u kan ti le to lowang alo ti ve vara tuna hian chuk ngal ra u bus conductor chu thinura wanga mai sen tre hian alo pheya rol thar thoveng pani lava khur zoi te chu an benga aron pota bas kongka a chuan anam thata hlok an chuka basa kal le chuan bidang te chuan tun lai tle rol ho mak zia le hoi hom nan tlak cham zia an soi sapa ke chuka ngoi reng thunga in thiam lo na kaneya khang rol thar te ka khoi wang ni lovin bas chunga boina ka siamta ka wang zo khan hreom ka ti ani dik tak chuan ma ni kut koi nge ya ka in tunun na hi ka hluta ma ni to ka in chuang ve tlat mai ani nu le pa tho chu sa a in la miliana in la pora engma thok pe silova kholai lir the tlan vur te hi ka hotlata tu ma poisa lova an han in lavung em mai te hi vuak thlak nok tak hi kanap thin chumi tumpo chuan atirin hreom ti hle ma ila ka in thiam tiala kami ngei zong takte ka huat zia ti lan na hun rem chang in hongta chu lomin karil ru in kanui ta ver zo kani ole khati zong kharin te Zunleng bungsom pani na chu lo ni le ta a bungsom pathum na milaw ngai chan sak le vek don nia khodur hian malsom ru atui apayang bukin zanthim po in kho eng min thlen thin i har sat na to chu thian tha a lo siam makla chu chuan mi puitlinga asiam ve thung che